Ti che loin ka dah reng ringawt mai dawn a ni maw? Aw dah tawp che lo a chibai vek ule hei vawiin hi ni sarih awmkhua kan rawn tarlang bawk dawn a ni chuanin tikhanin a chhunzawm nan chiah helai hi. Hi school ani maw khan chho thleng duh em? Khawi? Tower tower awmna bula eh aw chho thleng e a. Eh ke chuan pawh awm loh ve. Vai tan chho chhuk thla zawngin thla chu la mai la pawi mi. Pawi chuang lo pawi chu maw. Ni sa bawk thil than sawtah than mual thleng a kal ngai dawn bawk si min school thlengin. Kei va phur awm ve. Khilai thlan lal tarpho lal kan tih lian nawl a hun laia ih ball pu kha ania. Nangmah lang khan zuk eng lo teh a. A khai a ngai kher lo a. Ball pu thlan ania eh lalpa khan khawhri leh tarpho kha a awp kawp avangin. Lak rawh a bulah hian zuk a lei lo maw. A awp. Hello hello bro. Hello hello. Tikhan lo tlem in duh leh lo kal hnai hret lo maw. No. Thil loving memory tih in ziak kulh mai a hmanlai pawhin sap. Hei hi hemi building hi puan tahna building mawi tih kha pawh sa a puan tahna chuan a chhaka khi tower a awm a helai step ah hian ti hian aw khami kha chhunzawmna tak kha. Aw eh tunah hian hei ih englo umm kan yma hruaitute kan GS leh englo ngawi lawk ngawi lawk post a min hrilh lawk ang post post a nakinah kan cut mai dawn nakinah ual te kha kawm tlak a la nia chutiang chu a ni e tunah hian hei an rawn kal dan pawh pa an rawn kal dan pawh hi changtupa kalin kal tlat aw nupui pi eng te kha tar pho chhuak a ni ta maw chu chu an inhmun a ni hei ka sakawr a ni maw ka ni aw chu mi pawimawh tak baptist la anga rawh i hmel hi kan ti lang la puram u em hruaitu min kalpuitu puram sa fel em em Tuna a sawi kha anmahni in hi nia i Baptist founder te a chung an Baptist founder thlah te zinga mi chu lo ni reng a ni a a va lo pawimawh em i va inzep rei theih ve khaw chhung kan fan tir atang sawt atang te khan i lo inzep ngar ngar a tuna hei i rawn sawi chhuah dan style vel chu mawi ang reng le keimahni chu thlah kan ni lo kha hai sawi sual e chuti zawk maw an inhmun hluiah kan awm e an inhmun hluiah e chuti zawk maw. kha kha chu a cut leh hrep thei tho hian tarpho nula puan a lo zar kar kar a tareng kan zoom dawn man leh a zoom leh lo mai ang umm. Kan record sang a helai hi kan ding ve leh tikhan che lo khan lo lak tawp a ni mai kan eng lo lawk ang a lai velah kan awm tura chibai vek ule hei vawiin hi May ni sarih sanghnih 24 a ni a tunah hian khawhri ah ka awm a chuan a hmasa in Pu Lura hi kan zawh ih min hrilh sela kan zawt duh chu helai khawdin chhoh dana kha engtik kum a din nge tih velah kha Khawngaih takin mi han sawi sak sela. Kha te te kha chu cut theih tho maw? Lo kal lo kal hnai hrep la a pawi ngei. Theih maw Ani lo ding ve rawh heta hian pui lo mawi lo ve ka pi pawh hian tikhan lo ding ve hrim hrim sela video te uluk deuh mai lo thlir sak dawn nia Miss em mai helai hianin helai hianin thil sawi fih lak tur ka pu hian a nei a mau herh kan ti ta a ni chuanin mau nel kha i sawi ang kan kan lang lo thei lo ang ka khai paih mai dawn nia chuanin chuanin hemi mau nel. Bakah hian eng nge kha mau mau dangdai deuh pakhat in neih kha aw aw ai aw aw chuanin helai mau herh Bak lengin an tlan thla a dar zo ah an kai phei ta a. Aw helai dar zo kai phei la an tlan thlakna ruam te pawh chu ti hianin han thlir aw aw. Hei pa aw lui a ni a hemi lui ruam thla hi. Englo ah. Helai ruam Dar zo kai pui pui ah. Aw. Pui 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 ah. He lamah hian kal zel ang a tiraw. Chuanin e khami kha sawi zawm leh mai a. Chuanin. Khi biak biakin khi a hmuna luh a han luh theih chiah lo ni maw an gate an kal ni maw. Lawkin aw he lampang hi ka pu a thui thlaim in awmna kawngpui kam ami aw awm zel a nakinah duh leh. Kan hawn lamah. Nia haw lamah kan kal kal thla dawn e. A remchang rih tawh lo. Hei ih hemi khawhri a lo din chho dan a din kum te ih a ziak a an dah that te hei ka pu ram kal tur pawh hi an han hmu lo leh a.